Welcome to PC Shah's channel. La singe ram huai ziak tu Simon da ganar. Simon min long hak te zanin julal ramat lo koilok te ang tin ufaka chu miron aw lang langa e po chu ning tin ma chang lem lovin ka lo ngak ve mai boka kabul lo thlen chuan kan riak dona I pe chon local vela kan ti dewa atia chu thil kher chu ka lo chak ril ruk e me mani kher bok nen khoyang in ria don paramanen chuan mi ti in beng khon ti riat takin ka lo zot let ngal wata koilai ngai ka shabik lo lalra matena chuan hangkal photila zanin tlai kha na soideu thuaka ati noile tavel mai boxi chu ka ngei angreng jok hle mai mi ma lo phur ve ma na ka laya ho mange thu takhin pai lo siamo tia ka phun nu po chu nga ma ngai lo ti riat takhian u fakala chu lo nui huwa le tangha la e lo thuru inin khomelo nak tu loka chuan pathian om ti po she lo lekin tuemo nau chobom len zia vel mai in pot pui le chia mom sia ti nu painan nu room lama lu chumel zuk pa hian thu thleng noya no chu lai na tlak ngal pup mai ama la chu nui thu le ngal chu pa ngei chu lalram nga ka parama kan khoin som nga vel ora pasala theya kan lo sei ve thin ngei mai chu ni lai hunang kha chu ni se tlang thang pasal tha ni nge yang le tuna po pasal tha chu ni lo chuang lo achan po thai boy ni lovin chung ko tang rual chung ko ni tlatani chu ti rualin sai mai thei hau lo chu ama hi zu in tu renga pathian siam aniang ti tur khop hi nia ama ro chu patha le zai dam em mai ania keini a fa te rual tho thang pon kan rual pui fiam bor ngam tlat dana hian a that zia chu soi chia mangai om lo ve kan khuwa hi thingtlang khuwa po kholien lo ngang kan ni boka ramngo kan la nei tha in kan khote ta hian ram kan nei jaw le ngala sapon la tamin mi tlo po zen lo ngo cha tak hi la tam reng ani mangla hi o pathian lo kala nai to tiang khati ti su ufakanan ti po chuan bara khon lo ti hriat tak hian wati vela atui tling ania sial khop mai ala ti ham zui kela pek chuan nusang zanin churim danglam ka hretlat mai ka han ti zau peka parama chuan rang zetin saya tia muya kuzung chalda chungin an room lan chu han kok zuka julai tak chu nusangi room atang lo chuak chuan a ron humhan le boxi aram pa mai hi chu chhejek zuklu tuk mai Simon hepa pui hi zui su shemhuna shoi lu dial mang cheu ka ne tak ania ka tlan bo san dai don ti lak chunga kong ka hon ri bur pa chuan a chuak taw ngonga nakduk chueng tin nge ni don ram ria chui ti takem tia u fakana han zo chuan no ken tlak le pupa chuan rena angin peilo ni mai lom tin aner ang nunga amake in to lo te I rui le lu tukang u faka chuan lo ti le thuaya rim in riak don po ni la khoyang e kan ria don zok po ni lem lo chuan ka lo ti khawa parama chuan si dar roma kan lut don nia ma se hlat tham deu wangin zingkara chuakan tumanga chokan fun mai don nia alo ti thuaya e khai kulai si dar ram khu kanel vak lo sin ufaka na lo ti le chuan kei po chuan nia mi pon kal vak ngai si lo sa han beitla kan lut lo ni karinga sin ka han ti chuan chutia han be chi po ni lo na in mi hen an tlo po lem lowa sa chu du thu samin an tam paramana han ti le zet chuan gan ho zo le ta vek mai anni pani hi kaparual le urual ni ma se thian thatak kan ni ngal boka atul huna chuan anni pon naw ang tak amin enin min zilin min hau she lova ka thana tur hi min sil cham chi thin ma se kan nom ho to hi chuan thu pui la pui han vai chiam hi thei thin lo tu man thu pui fun ru na om thiam hlom hek lo le rampa ma mai hi chuwa thu tak po soi thei lo ti hluk pa chuan ka tho hluaya in leng te thing pui thlin na chang po she lo ti pain chuara no chu la in taplam ka pan nga la thuksi raket li te tang chuan zo thing pui fe chiangat sen tak ngai mai chu ka thli chuaka awa han tak thangai ve sen po sen lo dum kuk mai lom ati chuan parama chuan upa in pumadam nge en tialom baka thing puin doem ti hun po ngak zo lo chuan phun lo khan in mai te alo ti ve khawa kan nui zo le ta thing pui te kan in zo chuan tho ma tangai sia
tin kan in mang tha ta hloma kan in ka thlen chuan ka pi chuan vok chaw lo la chhuma pi naktu ka parama le u fakate nen ram ri kan tuma kan jing kal don chaw kha fun turin nan chum sakte o tin ka rum lam ka pan nga la ka in thlak zo nu chuan ka mo tur le pon tho tur te chu ka han siam zung zunga chutia ka in siam ve lai chuan ka pu mu to po chu lo tho chuakin silai mu te ron phor bela boya film khur hle ru o khulai ram khutlo po zen zen lo ni wangin sa po lut viawin ka ria chuti rualin sapui po man ti tlat maya film khur na hi khoi muna po ni se lo lo tur ani a baka eng hun le muna po eng thil po ma chonila chi ai lo ril ru film tak putlat tum tur ania kha iparama khan min shila sajuko omani ome chu bei sei tak po ni karinga lotling takin lo hodon nia tin khoi muna po kalin eng po ti donila thu tha tak tak min fa min zil rang thin tu ka pu chuan min fa le tamol mola ka pu thu soidan manga tang chuan kang kal tumna ka soima a lo hria kha ka hre thiam ve ngal maya ke min shil main parama chuan ka pu chu lo shil diam to lo ni ka pu silai ro em mai chu tel nen uluk takin ka hru fai hliau hliawa ka ken tur le mamong ang te ka ti fel nu chuan mut zai relin ton mangram nuama cheng turin chin zai ka rel ta ni middle school thlanga bung kung bula thut nan siama chuan aru ka kalo I mai ta em mai a hriat mi lo ka thinlung lal nu ta na kalo ruat a te nge mai chu thuwa rem em fashion lova amal chunga mu der der chu dot taka sam chu sakheu hewin enge mo hi zoi sap hian han soya chumi rual chuan a thatna ti zual turin abiang sumlang deuh kal chuan a han vei nui se ya chuta chan ka tumlai tak chuan ka phone alarm ka set ring zet mai chu lo ri a kamumanga tang chuan ka har chiang ngang mai alarm chu off ngal watin rang zetin ka in per tho nga la in p5 pa in zun ram te ka han thiara chumi chung chuan ka thingpui lumpo lo so mana thingpui sen le kurtai thlumtui tak tep chak chak pa chuan ka mumang chu ka han ngai to let neu newa mumange ti lo chuan ka han lai vel ringota chuta nui suk pa in parama chu ka kol nga la ani po lo tho to boka muang chang lovin ka pu te po kai tho talem lo chuan ka mut bu fai le mamo dang cement ipaka thun por lo chu ka aknola anung lama plastic litar nga dong thol le bel pakhat ka ton bet boka chuta ka pu silai jan lama hnum hlar khopa ka shuk rapui chung sanga mi ngai chu la thla in paramate in lampan chuan ka chuak ta ka han kal te reng chu ka pen jang wa hian ka hria kanine na chutia silai nen me uzan riak bu fai nen ka han thok chuak ve tarup mai chu pasal tha tariau hian ka in hre boka mani chawe ti lo chuan ka nui le vur thin min lo mu tuam se mol mel min tingotang karlova paramate in ka thlenga ufaka po lo om to in rei khomong to lovin chi dar ngo pui lampan chuan kan in zui chuak ta kalpa chuan ufaka le purama chun ti bora kero zanlam kamumang bok ngai to chun zom le in kalo nui le vur thina ni nge yang kallama tang he tiang kan ni chuan amuna phei chuan gan bangai tom don vele paramana ti chuan ka hoi ang he huwa an mi biak na po kala shelo ni nge yang chutia tong tumaka an zo lai chuan khatia biak na po shelo wai nui vur mai phung zol te po yang ya ufaka chuan nui tho chung hian alo tia keila chuan chan dan tur ka hai cham lo na sa ol sam fe hian ang te chu ni lo ti na lom ka lo ti ol sam eta chu tianga hlim taka ti bor pa chuan kal zelin kan man mo lem lo boka achang le mei zia zu ten kan han thu chol le ren ron thina chonu lamdar khat bor vela kan ria tumna mun si dar ngo pui chu kan lut ta chu ngo pui ming put chan si dar tak chu kan bei sei le chan tum tak chu ni reilu tuk lo wang kal nu chuan luite tuiluang ri kar omna mun chu kan po hlol maya munzol nu mangreng tak le riana na rem chang takalo ombok nen chulai muna in nga phot mai chu kan tumta kan han in nga fel nu chuan reiwak lo te ha damin kan han thu chol le ang ren rona kan cha fun te thetin kan han ei tak mai zong a tram tlang to bokaniange a kuang bang po om lek lo kan mam tak thak kha chuta ti tur te in semin kan phengal vata ru sur lo omani lo boka bu po kan zar zo ma ngei mai luite kamariak kan ni boka bu ko ta luite tuila in kan kho tir tewa kanin pe fel meu chuan khuwa pot lai tarui mai
khoidanga han chuana hun po ni meu to lo hi a faka Simon anen khan savaria khan jong mai ta cheu parama chuana tia ma se kei chuan kan sa chana turvel te thli thlai pain wa chuak jok ro u kalo ti wata u faka point ka thil soi chu lo thlop ve boka wangin paramanen chuan in siam sok sok in an chuak tangala kei chuan meite nunin cho chum ka siam sok soka kan buk vela thingro te chu ka fom khom pa tlai ni tlak to nu khola thim tak tak ma sia chuan silai puak ta dur mai le silai puak ri chu rin lutuk lo dana hla dewani ti ka hre thiam maya ka thian te tu emo jok thal fang thla thomani chu ka ring ngal ngotani kan ria buk sual na chu tle maruam dewani wangin silai pu na lai tak chu hria ta har dewani kan buk bulvela chuan thingtang ro tam boka khothim ma chuan kan ria chung dai tho thang tur thing po ka fom nga man der mai chutia ti tur omangang te ka ti zo nu chuan mei chu tu al hloin buk chunga chuan lutin ka phone ka han phora signal lo om ho lo mai ka puan thua del chuan ka mu ar ara karin ai taka ka thian ten lo thlen har ta ka wang chuan ka phone bok chu ka phora han khoi tur vak om hek lo YouTube ka download sa PC Ras channela thlasang thon thu chu ka ngai thlamai maya chuti lai chuan kan buk pia chaklam hleka chuan thomalo omin ka thil ngai thlak chuan a zir kher bok nen min ti phu chiang ngang mai ka beng ka tun ngal sha chuta luite tuiluang ri kar kara chuan mihring in bethom ni om tak ka hrenghal zata rang takin buk kong ka bulaka tun ka silai chu ban ngalin buk pona chuan ka chuak ngala ka thom hriat na lam chu ka en ngal wat boka ma se si de ron en kwal pap ka mu chuan ka thian ten ni ti ka hre thiam ngal wata chuti rual chuan ka zak ngal chem mai min lo mu man lau takin ka silai chu ka tung le ngal wata min lo mu man vai chuan min chhuat chele don lu tuk thlat buk chunga chuan lutin thom po hrelo ang mai chuan ka om le ta thana reilowan ni po chu ron thleng chop chil ngalin kei po buk chunga tang chuan ka chuak ngal wata kan buk tuala sakhi tuai lo let ngat ka mu chuan e heu in va hlo tling ve sakhi che khop lo na rei tampoka tui khopang le ti luam pa in thing pui sen hang te chu ka han thlit ngala chuta ufaka chuan pasal than hungi zui ti hre ta che varit kai thom ka ngai thlak lain ka pi ruama tangin lo lang hlol maya awan doina ke ni ta na chek tu ni pha ta ni kha alo ti vei khawa ama la chu nui du hlek lo le ngal parama ero lo nui thu thunga ama parama ka zoka ni ti ka hre thiam ngal mai ti chuan buang chang lovin sakhi sa chu thet dar ngal zungin a chek le sa then khat chu chum turin ka siam ngal sok soka ka belken ung thave taka chuan ka chum ta ngala reilo te a sa po chu chan zovin buk tual ra pa chuan kan rep dala mei kan to na boka kan sa chek chum po chu min thuaya kan buk bul mai korte kama changel na chu la in buk tual zo la ya chuan ka han pha chuta belian ve pa ngai taka zo bu mui hiam mai chu khor ruak ngal vekin alai chu ka han hai kwa chuta chuan sakhi chek le sadang ka han bun khuvung vung mai zong chilem ri khul pa in vai tak tak ang ole savun ipake thei le nem ti painu faka chuan a dul zu tho ho chung hian anui hui maya chuta le kan kut chu kan han ti mu ke ang the thoa zo bu mui hiam mai chu han bar pokin sakhi san ho lunan kut jung chalin kan chomhom chu kan han jeng ko ang phet phota sakhi sa han ho lu ton pa in mau the sakhi chek thar lam tak mai chuan kan ang khar chi le zet jong dam man hi om hlia ni bere chutia kolai piang no phui tumang shima sakhi sathar lam tak mai le bu changrum kan lim zo meu chuan tu ma che chang pe kanom lo paramanen chuan kan buk ban heng chuan kan thu on doya ufaka ero athut muna let ngal top reife tong zai po re lova kan thut wang nu chuan kan eina te chu kan han ti fela mutura kan in pe meu chuan zan po lo tlai ve ta roi mai chumi zan chuan engma boina le har san na tok lem lovin khwa kan wara amero chu azan ni na tang chia hian alom tun thlenga mak ka ti le ka ngai tuat chhuat changa ka tiril ti khur der thin thil kan ton tak ni saya nang po bu hak lovin local vela thang kan sa chana rin omdana zirin du le nang chu erong bol turin ni let ma mai don nia para ma chuan thing pui sen hang du ri khul pa chuan a han tia a boi thlak mai lo mi buk long ha po ka hre chuang hlei nem ti in mei chom that pa chuan ka han changa ma second base sei ber si hi lian thamin pani tan chau chuan chana boi thlak thu te soi chuan
pon kan hial ta bik lem lova buk lo nga ngot ai chuan ka chak ve reng bok ti chuan khofing cha ma buk chu chua sanin kan si chan tum si dar ngoming put chan chu kan pathum chuan kan pan ta hloma amun kan thlen chuan engemoti tak khian boru ka dang zar mai khua po war nai to ti hriat takina vot deuh su mai bok an soi ang tak takin si po chu lo zau ngang mai in chung dung chen zet thian zol ti thei deuh tho phar duain tuya om chep chepa thren khat laia lian lutuk lo hian tuya tling fur hlom bok thing lian tak tak le hrui zamin a bulvel chu khat vek ma se a si zol lai ro japan hlo zam ti mai lo chu thing dang reng om lo chu tiang ani wang chuan engsa po lo chuak se vanwara chuan an lang chiang ngot ta ve ang chu ta ka han hoi vela rampam hei in pani chau pon chana boi thlak lo top hi ka han ti chuan ufa ka chuan zoi thop deuh sat hian khati tlang au vak chuan engsa mak ang kap lo topang atia in la pasal tha to kina hoi kol vel zaka chan tuma ka an zo lai chuan purama bok chuan khulai thangte a khon juk thula yu faka hi in lam sira hian a thu thungang ti pain kan thut na lai tur vel chuminang ko muwa chuta ma bok chuan so lai so si thawnia ta son ram lam sira ka thu dona isilai lek phim khurang che ati le chuan a ko na lam chu ka en ngal wata mautlu khat om vel tura thing ding om lo ti hriat taka awar de huaw ka mu chuan ka hrethiam ve ngal mai chugan si chan tur nen chuan mautlu vel chaw in hlat ni ma se akarango ero cha tha le thung ti chuan a mani tlai thang ten lo do sa lama chuan angkal sang ta ka thut na tu chu thing se kung lian ve ang reng tak hi ni a an thang te do na lai po niam chelem lo khop mai kalon chho ma chuan mau sa tur ka han mel kuala ma se om mai lo wangin thui vak lo chuk tlangin ro hung lian lutuk lo ka mu hlau maya tlema te deuh chu thom dim takin ka han sa ta ti chuan rang takin ka thut na tur thang te lampan chuan ka chho le tanga la rin ai takin an thang te do po chu lo nuam phian mai karo bur sa chu tlamai lo turin ka tung tha salo chu hun ngak chuan rem fathanin ka thuta ara arei deuh nu chuan ngoi reng le chet po che thangam lova han thut ngot mai chu kaning tran tak her mai kan rin le be se angin eng sa thom ma la chu hriat tur om der si lo ni poron chuak tran suar to ti chuan parama chan na lam le ka chan na inkar ngo jim te tanga saya ti ri ka hret hut chu ka phuteu kher mai parama ni ti hria in enge thomon chu ma salo khatia min au thuta min ti phu tre palom tin minong ko na lama hoi pa chuan ka han ti deuh nunga min chan ma chuan tinge ivaron phei ma ve ka ti zom ngal zata ma se min chan mai lo wangin ama mu tum chuan ka han thlek ngun le zuala nim che deuh lai ka mu chuan min ti thai tumani ringin rampam mol thin chu karon hol dot mayang che ka han ti le chuan nim che deuh lai chu top mak mai soi to angin ngo chu jim hle ma se cha thai me ma ni chuakin ala ron chun lo bok nen a thim deuh uriani chuta han au ka tum le lai tak chuan ufaka omna lama silai pok dot ka hriat chuan rang taka chulam chu hoin ka han ngai chang deuh wanga chuta ufaka chu ron kuk tarai maya phur me min thang te tang chuan ka chuk ngala parama po ngai sak to lo chuan man mo takin ufaka omna lam pan chuan ka chho ngal moka abul ka han thlen chuan ufaka chu mai zel pak hutual tualin lo nui deuh huya a mela chuan a lo mani ti hriat hlia chuta engdang soi ta lo chuan engei ka ha tho luam chuan ka han tingal thora hoi cham deuh wa hian pasal tha chuan a lo thlonin thalfang kan thla ngai lo khu en ro han ti deuh du paina ma chuan sangal ka lam chu hoya chu sangal omna lama chuan tlan thlang halin ngal chang ani hi awalian ve sumeng zat nge niang le ti in ka bel chiang ngal thata chuti lai chuan parama po chu ron thleng ve in engdang soi ta lo chuan chu sangal vai hlo fun chu ron lep ngala anga ina shelo zeta ka en ho chu hre thiamin ngal chang hi chu apori manam thina alo ti ngal vara ton hriat le thil chin chang hre vak lo ta chuan kan lo ngai to thleng phau lo ani chuta pura mana suma te lai chuan ufaka chu omjenei taka en pa hian pasal thakut nu hi chu buang bar ngai lo ti pain parama chu ka han ngok zawa ani po chuan hre thiam tak hian lo khisuka ufaka nu iza deuh boxi min ngai deuh boxi min chan vak ngai na hre boxi lo chuan a buang lo rengang chu ti pa hian min an tin deuh oya
keila chu kan nui lo zangang mai ti chuan avoi khatna na pasal tha u faka sangal ka sumruk tha je chu phok lok lokin kan buk lama chuan kan thiar phei ta alian tham ve deuh boka kan buk ala tham deuh bok nen kan pathum po chuan voi khatna chuan kan in phur seng ho lo sang angani boka voi ni na ero kan in thlen fel thei sha mani buk ko zol la ya chuan sa chu chan mol molin ke nei rong kalo bol pa boka ni tlang sang thokhat to tia chuan kan in chan zota sakhi chek le sanghal sa nen chuan puar el ewin cho kanan eya choi kham lama chuan sanghal sa chu kan han re pa chun pachanga mei pui han che hlu mai chu lum du viau mai chu tia sa kan rep mol mol pa chuan khoilama tanga ron chuak nge ni reng renga si kha thleng man bok si lowa parama chuan u faka en pa chuan a han tia in lam mual saimona omna lam lek lek atang khan ron chowa kalo en renga hepa hian tunge biak ni atong talong long sia komna tlang dung vet khan in lam muala in her ta daya ka chuadon tak ngeling ka ria a chuk zong deuh hian ka juk sai dop mai mole ka sa ve tu reng aniang hei lungal top lovin thuilu tuk lo lum ve lek nuwa thingbul khan lo danga athingal mai tia nui deuh sung hian ufaka chuan lo chang ve a chuta kei chuan parama bula thu that pa in hei hi lo minong kowa awa mani ti ka hre thosia miron ti thai tum vel khanglanga ka ti chuan parama chuan phok le mak ti mel zetamin en deuh hu pa hian oi om lo lutuka faka silai ri ka hriat nuwa chawalom thang te tanga ka chu chuan ka ron phei ve ngal chawalom ati chuan ka oi lo kher mai in zep tum lo mai te a iwa ka hai lo shrim shrim in him ti che lui lui po ka mu ve ka lom mole biru ki tum ve le ngala ka lo ti ngal lang langa u faka po chuan a oi om lo le oi chho sela ni mai lom te ro nui de uvur vur hian lo ti ve a chuta parama chuan thu tak fe mai hian kani lo tak tak I thut na lama ka lo phei lo shrim shrim ati le ta ka chuan ka ngai thata ho lo parama hi pafiam thu du le fiam dol ania kan pathuma kan om ho phei chuan tu ma hi kan thu tak ngai me lo wangin khatia paramana mani lo thu soipo khan oi sak lo kan ni reng ani atira oi lo viau mai la parama chuan ati mai mai lo ti kan riat chuan u fakanen chuan kan in ena kan phok ta sha mai chuta parama chuan engtin tak mo thom chui hriata thu tak zet hian lo ti le a ke po chuan ka thil hriat le mirong ko dan vel zong zong chu ka hrila mak chu kan ti tlang ngei mai nang mai ni si lo chuan tu nge ni tang le kan boi chho tan do na wa ang ve mole ban char hian ka han tia ama paramani lo ti ka hriat tak nu chuan ka oma nuam thei lo ka lau chu ka ti du chi lo ma se ngai ro tha ho lo thung kan boi chho le kan boi chuk da yangan mai lom nui thua paramana ron ti chuan u fakanen chuan zalo zeting kang khisuk ringot ani na taka chuan parama chuan kan hlawarina wangin chu tiang kan borok chu ti jang khai tum ti kan hre ho lo ama bok chuan chu tiang mai mai ka tongun lutuk a ho e mai a thingpui han thlite ti paina bulano chu kalama ron the pheya ti chuan thingpui hang te inin ti ti dang kan soya ka thil ton lampo chu karil ruwa lang le to lo nileng in sa chu kan ur tluk tluka tlai lama ufakale parama chu si lambok pan chuan an chuak le a an kal don chuan saite isa urkha midang in lo vilpui chenge o ufakana han ti chuan jinglam ka thil ton chu hre chuak tharin ka tirila min tham er mai parama po chuan in leng in ei pon thatak in lo chon ro in leng ten be chengai lo a tak takin kan rei lowang ti pa chuan kan buk pia luite chun kan pheya ke po chu in ti hoi sen luin aron ko ve che uni le Simon an min lo biak ro tin lo ti don nia ka han ti rama thlai ro muang fashan lo an kal liam tak nu chuan muang chang ei rong te bolin kan sa urna mei po chu ka chom pa reng boka ei rong ka bol zo meu chuan ni pot la fel der mai khoi ro la thim che lo ma se ngo cha tha boka thui ro mu thei to ho lo thung chutia ka ei rong bol zo buk chunga ka lu chi ti chuan kan buk bul mai a luite tui chu dai tu nom ti hriat ta khena ri ta chek mai thok po tho thangam lova thom chungai thlakarin ka thut muna chuan ka che changam to lo ma se eng ma hriat zui tu rom tak lo wangin tuya enge motlari vel mai mai ni ringin ngai kan ti thalui don viawa bengero thom hriat tumin ka chikar thung
thom chu re tloka lấy sik ram chia le lui te u chang ram ri tot bak hriat tur om hau lo chu tia chet po chelwa han thut wang ta ka chuan ka chaw ve deuh nge ni kamut lu suara chu ti lai tak chuan kan buk pia lo ka mol tang tliak ri rap chuan min kai har chiang ngang mai buk kong ka dak chuak ngaling ka beng tun shuin ka hoi kwal ngal zaka bei sei lo deuhin paramatelai teng ka muta hlau mai ma se jing lama ka thil ton nen chu tian non let thuai chuan ngai ro ti tha chia lo bu kan non thlen chuan thingpui hang lo thlit ngalin tinge invaron let ma ve arong ko ve cheumi ka han ti a parama chuan in leng nei kan ring dewa hi lo biak that ngam lo kan hlau mole nui zawak lo nui deuh thu chung hian a lo ti a mel ka en chuan thil dik lo eng mo takan to ka ni chu ka ring ngal mia a chan po parama mel chu dik zan lo wangani ufaka churon tong ve ngalin takin kha enge hriat ni zingai thutna khan ka thuwa reilo te aron lang le ngal mai sia a chan ka zo lain simon an hlawang ati deuh tlata alo ti ve boka athil han soidana chuan ufaka pon paramathil soi chu oi bik lo ti hriat mai ma se ma parama ber chuan ho mai choyang choi khama saphur na turbom rang kan ta don nia kan hlotling to tho boka naktuk jing kara kan ho mai don nia sadang kap le poni la kan phur seng don chuang lo ti pa chuan ama ber chu chengal vuta aum dan chu mak kan ti angareng viau mai ma se zot lui po ni la engma kan in zot chuak don chuang lo ti hriain ngoi rengin cho chu kan ei mopa soito angin parama hi pazai dam fiam thu du le fiam dol tak ni ma se ati to lo china chuan nge ngul mai le lulul u chuak tak mai hi ni a emi tuma thil ton po hi kan ho nu kar khat zeta liam nuwa ti hian a soita chawani khatia thangte ka thu fel deuh chau tia khan soifia thiam si lo hian min mol tlatin thil enge molo thleng turang hian ka ngai tlat maya eng thom dang lam ma hriat turom lo mai ba ka thil dang mu tur pom chuang lo chutia ngai thawak lo ko om lai chuan kalon na thangte nuai chia hian Peter Zang kul din den cher mel je thi lo vei kwal thau maya asam la chu truak war vo maya a thurina bal mele mem le ngal pon fen dum fengin kordum hong zaw lampang aban tong cham je thi ha engma bun lowa a ke tin te la chu han sei em khopa che changam to heklo ka en ringota ka han mu chiang em le ngala ma se rei lutuk lowa ramlama khana pilbo ta daya akal bo chia kha engtik lai nge le ka thlen thlak po ka shelo thil dang lam deuh hi ka tong ve nol to a kha tiang ma ka hlau ka kala hrengai lo ma se kha lal fakala si zol zara hlau po soi thei talova azia pian jok tina ma chu nui deuh sunga ufaka ero chuan zalo zeta nui pa hian thang chua pa po ni donila ka zol non du to hau lo alo ti ve thunga la si chule chote ka nei kham fel nu chuan bom rang tur ruwa sa ting kan ta ngal mola chuti pa chuan a kha tokin kan mei pui che chu kan chom thale zeu hloma reilo te a kan ta tu theu chu ta zowin ufaka chuan pumlamin ro rel tlat ti pa in buk sir aram lama chuan a phei ngala parama po chuan ke po ka hanin pai thol ve te ang ka por lu tu ka mu thil thei don lo tlat ti pa in buk chak lama chuan a chho ve ngala reilo te a pura ma chu lo let lein saya thomeng mo hriati neem a han tingal tonga keila chuan ngai tu chiang hlei lovin isan pe thom te chu hria ka lo ti maya pura ma chuan thu tak deuh zok hian i hrelo mi kilai loka kian beng toy nu oma ala thar khop le ngal a han ti le chuan mei chom tha ka kun khat lai chu arang zeta hoi chokin ama chu phok hrain ke en ngal ho maya a chan po anon ho ma ka thom hriat ka hriat chua zok wangani chuta ka thil hriat dan zong te ka han ril chuan kan sa urim hiana ko ni nge yang zanin chu kan in ral rin ruk dewa ngai don ani chu ban char hiana han ti le a mel chungun takin ka ena engemo veina yang ka ti viau ma seng ma ka zot du talem lo thingpui hang in teng i du vem ka han ti ani parama po chuan lo thlila ati ve maya ti chuan in bilem lovin thingpui chu kan in dun kara chuta parama churon tong chuakin lal faka po chu wa bei rei ve mole naktu ka boi chiam ngai lovin sa ve li lo in rem fel sa tha sin mole
ati chuan ke po chuan u faka chu rei phian ti ka hre ve chia ama en pa chuan ai ka tanga ni lo mo zawak lo nui deuh tha chung hian ka han ti a ma se parama mela ero nui za mela lang ho lo ani le ni lo angina thu tak runa a mela chuan ngai that lo na hlir ka muin ka ria chutiang ani wang chuan ke po chuan in thiam lo ril lu tak chungin u faka chu ka han awa ma se min chon tu re nganom ho lo parama chuan inge mo om ziale iwanga even wat tiang isilai kha keng ro a han ti chuan angai thalo tak zet to ti ka hre thiam mai ama chuan ipte puyakin silai keng boka tho thurina me de nen chuan akal ngal vuta ke po chuan ka ipte puile silai chu lain me de nen chuan ka zui ve ngal wata kan buk kianga luite chu kan phein thui po kan kalma chuan u faka sul nu po chuan mungal mai renga a in thiar na mun thlen ma deuh chia chuan thut na mun hi lo oma a fai deuh hlewa a nim thut be te po chun la ron tho sang sang chawani khongai moni le elai hi na thu ti chiang boxia ti pain parama chuan ring tak hian a han awa ma se the me ang lawani are hian are tlok tlok ani bermai heta makkan ti em ma se tu main kan soirik lem lo chu thut na nu ma kan mu chu mi pakhat chau thut na ni lo ti hria te me mai chu ni angai na shelo zeta ka hoi kol wak wak lai chuan saya helama puramana ron ti thu tawang chuan ka phun sal tuk chu ka kat nok thei hialani rume me ma mel run pa hian iwan mole ka han ti chum maka parama po chuan min lo enin na khisunga kan hun ton chuan zir deuh ni sela zong anui na sale ngotang chuta lungoi lo tak hian enge ka han ti bul le deuh muta nui za deuh boxi kan hun ton ina zir lo ema wanga in sum deuh boxi hian hei an hu oma a han ti mol deuh topa chuta ke po chu ka in sum thei ta bik lo ka wan thlo bo san teu che vele ka han ter ngota ti chuan nui deuh sungin hu thar lam deuh kan mu chu kan chui ta kan ril ru ero mang ang ru viau mai zan thi maram hnoen hu chui chu olai lo vina nuam fashion lo khop ma se ka mi zui pa hi sha ta sha tanganga ni boka eng tin tin ma chuan kan chui ve thei zel mai rei deuh fe kan hu chui lai lo deuh chunga kun deuh ngar ngara kan kal nu chuan ka ma kal parama chu ding chotin han hoi kwal vut vuta saya kan si chan lam kha pan thlat maya a han ti chuan angai na ka shelo kher mai inge mom ziale tunang huna helai la ya enge tinga hei hi ma nu ni chiang mo ka han ti chuan parama chuan mihring sul nu nge chu nia lom heya ke thla polan zeu zeu hi ti na din na bul mai leya mihring ke thla ti hriat tak lo lang chu torchlight chuan han e na chuta ke chuan ani chuan man moin chu lam chui pan wat wat jok tiang ka han tiam han mo tak chuan gang kal le ta thuilu tuk lo gang kal le nu chuan rin lo takin sia chuan kan chuak lol mai e kan la thling don lo mo ka tia zoi sup phian ka han tia chunglama hlia tuam ta lo chu var pupin chulai si vel chu van vara chuan alang deuh ruaya kan han hoi kol vel ruaya chuta si mong lama thlaeng ina chun chin le chin lova thil dum che rut ka mu chuan ka trim sok mai param khuente ti pain ka torchlight ken chuan chu thil che rut ka mu chu ka han chuna chuta kan thil mu chu mak kan tingang mai ufaka chuan tuai mo thaliam ni om tak hian thanglam hoina kutalo vai lo mai ni chu kan han mu chi chuan ka phude uzoka ke phei chu ka multhi ding sung sung thei hialani parama chuan faka ti le lama tlan thla ka rual ngala ke po chuan rang takin ka zui ve ngal abul kan thlen ma deuh chuan ron hoile tin engei non ti ve don karon ho don chi alom me lim ti hriat tak nui deuh sang hian alo tia adin na po chu kan thleng chop chila ni ngal mai tinge engma soi lo vai kal daya heng lai lai engei ti hrim hrim parama chuan a han tia ma se u fakana chan ma chuan buklama phei photang eng hanin zo chiam na hun po ni lo hi tin ke ma chuan ma chu ka hruai ta ngala anni po chuan engma soi lem lo chuan min zui ve ngal mai boka ani na taka chuan ka om chu nuam mol lo ani ufaka mel ka mu khan pa ngai tak lim mel takin langma se amit meng chu boi dewa adik lo ti ka hretlat chu mai ba ka zana le ngal heng lai la ya eng le man ru po king mi lova kal top chu thil pa ngai ni to lo shim shim
buk kan thleng chuan tu ma kan in belova u faka ero chu nui deuh vur reng mai kan mei pui che lingwam ham mai chu tual thamol mol pa in param local te ka han tia parama po chu local nai ve maya u faka ero buk kongka thuina khideu hui renga van lama hoi deuh uva reng bok chuta zoi sap hian u faka om dan hi dik mi lo ania amit meng hi enro a har mi lo ka han ti chuan parama po chuan ka hrialom ama la hi pa ngai takangina lang bok sia ka hre thiam bik lo khop mai ati ve sur sura chuta parama chuan efa enge solaya khani vati reng renga a han ti tonga u faka po chuan pa ngai tak hian ka hril ve du don cheu mani le nui deuh thu hian alo tia parama chuan wana hun ani lo engma lai soi si lova kan ngai tu man chelom lungoi lo oki lek hian a han tia chuta u faka chuan takin nia engma ka hril lo cheu ka in thiam lo khop mai ma se thian ka chhar thara mai chiania la sin ti thin hi ni ka ring deuh a mel that zia le dom zia chumo Simon a sai ve sek a te let khana thazok han mu ve ula chuan e ka tiang tho khan nang ni ponin ti ve ka ring thlak turi min tia ka wa thlani kha phule tha tho mel tak hian alo tia a te zongat lukmot lawange ka han ti supa chuta parama chuan o han then deuh khar pa in chu tunge ming khoilai che nge nia a han tia u faka chuan zo chuani in tia om na lai tak chu ka hrebik lo a mel that zia mai chumo arim te la kha tui em le ngala ka nara hian ala cham vengin ka hria a han ti le zuwa a soi pa te la chuan anui ang vura ke mani po minen lem loin mun la tak en nang mai hian a malama hoi ngur mai le ngal amit la chu khap mi lo le ngaling ka hria chuta u faka chu tho thurin kan buk kiang lui te lam chu pan ngal nula paramanen chuan kan ding oi mana ma se ka han in sil dai teng aron ti ta ka chuan tho chuak em lovin kan mit mei ruwa engti han ti chi nge muni le parama hriat tham lek hian ka han ti sapa parama po chuan engmoti boi tu nei ani mel engpo ni se nak tu ka hopui photila that karing alo ti ve sur boka ti chuan thingpui hang te in le in ngoi renga che mopin paramanen chuan kan sapur tu chu kan rem mola u faka chuan anga ina hriat lo mel zet hian tinge khatin in rem tak mola alo ti huwa parama chuan hei kan hlotling to thowa naktu ka kan ho mayang chu kan ti a han ti chuan alo du lo na samai o mang lo lutuk zo chuani khan naktu ka kan in kom le don nia tia zanin po hian alo kal mai thei chu tia lo ho san dai te chu chi nang ati ngal bora chuta parama chuan tunge ni poi hriami khoe chenge ti poi hriat lo kha henglai ram pil ril lutuka mei chen omi ring reng ami fia deuh thak khian a han tia chuta u faka chungoi vungin ehe ni don tak kalo ngai tu lo reng zo chuani khan la sin ti thin hi hriam atia ma se mel ringot kalo ena ka chang liam puat ringota chu tiang lam reng kalo ngai tu lo la sin nge yang atia khi ang vur le ngala paramanen chuan kan inen top soitur kan hai cham ngei mai kan thian pa dan chuan min ti ham hai zo ni bere kan ngoi deuh wang nu chuan u fak tun lai la sinom to lo ram hoi ron in lar mai ni chu ka han ti dek ka in hu ve lova khatin rin thu lo soi ve lo mai te u min la ti zek zui chu ta ma bok chu ron tong chuak le in du le ho ro ke chu kala om don ka ho don lo ati ta muk mai paramanen chuan chan ngai na kan hre to lo ani chuan ti te sa ya thing lian deuh mu turi han jong teang ti pai minan kheu zewa ke po chuan hre thiamin rang takin ka zui ngal bu ka tangal halu tuk lo gang kal nu chuan parama chuan khalai thui khalo chat vero lal fakom dan hi ka ngai thalo abo le da yang ti ka lau riau mai zoi supati paina ma chuan three lian deuh chu chat ngal zunga chuti pa chuan buk lam chu ka mel pa reng boka u faka po hoi vungin a thu ve run mai kan thrui cha te kan an zom khom zunga sei ve takani nu chuan muang chang in buk lam chu kan pan pheile ta chuta buk tu la thu faka chu malama en vung lai chuan paramanen chuan kan bo thuta pani tha chun he bi khek lo leichara chuan kan thut bet taran mai chuti chung chuan parama chuan a kut chu hnung khirin a ke nen chuan a phuar mola
theile theilowa min ron mel trok in engin hriata engtia min ti ngain tum ati vak vaka kalainat ngei mai kan thian pa ngei chutia han song bol chu thil nuam takani ho lo ma se kan vai ta na thatur kan du box hi ni du to ka paramana phuar zo nu chuan kai thovin buk chunga chuan kan da luta atong to lova thinrim mai hian kan panhi chu min mel khui mai ani keini po chuan kan silai te en dikin torchlight nei tho mai la mei cher tur lian tak tak pali siamin chitkai mai thei tur chuan kan da boka ti chuan kan mei pui che te chu vur bel hlo in buk chunga chuan in ring takin kanom ve ta kan chan le nga bera po chu kan hre chiang si lo a local don nge don lo ti la chu kan hre chuang der box si lo chutia han thut ngot ta ka chuan anin omin muta chuak du nge mai ufakala chuan mut chuak mel po pulo thinrim ti hriat taka min mel dun run chu pon lama kan mei pui che eng de ruai a chuan mu lo der har khop mai zante lo rei tak nu chuan parama chuan othen khur pa hian saya muro nakina karon kai tho mai don chenia aron tia ma se ke chuan nangma kha mu masaro etia tlai waringot chu dik berlo tia mu tura ka nor lui tla tawang chuan ani le o engi mo om chuan rang takin nin kai tho ngal don nia ti paina muta ngala chutia mutak nu chuan a chaw ve dew ni nge yang reilowa nar ngal suka ufaka ero han be thin mai la min chang lovin min mel run ringot ka hriat lo karin ka lo mutlu man sek ni turani enge mori de uruap ka hriat chuan ka har ngal zok parama in let velin buk bang sil polina tiri lo ni ufaka ka han ena min lo lamel kurmai ka oma tinuam lo tak zet han zimar vel pa info na sana chu ka han ena dar khat le minit som ni lo ni inti har nan tia mai zel phoratan ka tumlai tak chuan rim danglam tak ka hreta thut mai chu rim chu zanlal nu rim ni mai in ka hria kan buk vela chuan a ron nam chema rim tui el tiang takani ringot ufaka ka han en chu lo khiwur maya chuta le a thom po ka hriat mi lo in kan buk kongka chuan mei che pakhat hi ron lang thut maya ka phuna sal tuk chu kang hing loi thei hialin ka hria ma se in thing har thua in tungai ni helai ange ron ti don silai tin chung chuan ka han ti fiak thaka ma se karil ruwa ero ti na tumna lang ho lo karon thong thut chea ka ti palani e ka ming chu zo chuani ni e ongai no be tak mai hian lo ti a onal zia chu kala hriat mi lo van zai pol o hi ka te khin ber engtik lain nge ka tin na silai chu ka lo lak thlak reng ka hrelo khongain ka lo lut ve thengem a han ti le chuan ka tumpo ni mi lo hian o te reng lo lut ka ti man zuaya ma se rang taka ka silai tin le pa chuan theilo khoi tanga lo kal ngei ni henglai ram hnoi engei ti ka han ti a min chan ma chuan silai ron puak dura chu nula mel thai chu ngo khok rum khopin rak roi chung hian thanglama chuan a dum thlanul nul maya mak tak main a o chu a malok a moi le nal tliang ral ni si kha arap thlak takani patling som rual vel o ang mai hi ni chuti rual chuan thilrim tui em ka hriat po khare makin thil ui thang rimani tadai ka wak ngal thot thei hialani chuta paramalam ka han hoi chuan silai morla khude wat chung hian aron ding chuaka khatia kan tong thoma khan lo har dai to lo ni anwa kan soi ho le na khatia thilrim tui em ka hriat le a o na le ngai no be takanga ka lo hriat kha parama hriat dan ani ve hau lo aka arwala ka hriat dan thilui thang hur le orap thlak tak ang kha na tira tangin lo hre to lo ni chutia thanglama rak tharwai roi re nu loka chuan kan mei che te chu kan chom tha parama chuan saya mu ve to roi chawlu tukang ati ta ka chuan mutum chuan ka in tin tu ve ngal maya ma se chu ti lai tak chuan ufaka chu za e me mai hian ron nui chuak hoka kan pani chuan min mel ton ta chen mai paraman lalfak engei hriat ati man trok tia chuan pon lama tanga ti tunom ti hriat tak hian buk bang henga thu parama chu thal ngal top mai chuti rualin thilrim che em kharon nam ngal huk bok parama chu rang takaron tho chuak le ngalin tungai ni engwanga min ti boi ngai ni engei du a han ti tuara a o tang chuan a thinrim kher mai chutiang taka parama thinrim mel chu kala mungai lo
chuta kan buk hel kual thuak tu chu top chutin thok le khata kan buk kongka chuan pitar pakhat samhreu bem le bal mel zet mai kordum le pon fen dum feng hi ron lang thuta khapa kha ka duni kata ni kha tinu faka chu kok ta kan thian pa hinanga ta ni lo ti le silai me po chu rolin parama chuan saya faka kha veng ro ati zom ngal zata pitari po chu parama ka na wang chuan le top maya kei po chuan ka silai chu met pok ve ngalin rang takin amu ka thun le ngal sok soka chuti lain u faka chuan lalram atok du tok to ro zo chuan I thaem zo chuan tin lo rak ve chul mai boka chuta parama chuan a chempui chu humina kuta chil chak phurin a to pin thleng lo teng lalram nga ka hi ram huai mel chelutuk laka ka thlom ngai lowang ti tun paina in rau saku ku ka pitari po chuan engti kong pon kala thawang nang ni hian mindang lowang enro ani pon ka bula rong kala du ti painu faka churon ko ka u fakala chuan a du thu soin parama chu du tok to turin lo ti ve lom boka chuta ka ngai thei talo chu pitari kok pa chuan he ram huai pitari hi zui du mo enta che ram huai ni hi ram huai ti painu faka chu ka soi noka chuti lain parama chuan pitari chu a chem vai fuwa pa chuan a han bo thuta mase ma jok chu bu bangsil polin pop hok khopin aleng lop mai buk pona chuan a zingal tal maya param anti tur pa in pitari chu ka han bo pop maya mase mak tak main kei po chuan ka bo tlang puata pon le chara chuan ka thal ve ta huang mai khatia ka bo pop khan bo ruak bo ang mai kani ka khoi fu ho lo chuta din chua mai ka han tuma mase ka khel bor ron na deuh zokina kal tlat maya ka ding chuak thei ta ho lo pitari chuan parama chu ron panina tham kang nok maya pitar te ni si kha chak dan em chu mak takani pui du te mai la ka che thei der to si lo karil ruin ka tong trai mol ringot mai ani ma se chuti lai tak chuan u faka chu ron khu bora mu hi ron har lol lang mai hian a mel chu dang lama amit meng po chu ron pa ngai ngal bok chutia pitarin paramare kanga han mu chuan tlangal ro nangram hoi mel chenu ron ti thatin theilovin buk pon lam chu mong tol chungin ron pan troka a ma loka u faka omdan ka ngai tuin chutia ron pa ngai le tamai chu makkatin kalom ngei mai chutia u faka ron tong chu arwal chuan mak tak mai hian pitari chuan paramare na chu thla laule thlabar ti hriat tak hian le ya thal ngal topa alet ngal topa luimong lama tlan thlata buana arak thom chu hriat nuam ani mol lo arap thlak tak zetani lalram minon phelwatte u fakana ti chuan parama po khu bor chunga ron ding chuakin chempui chu charin u fak kan phorna chu zai ngal soka chuta kan mei chem chu chom tha sokin saite ngei an I thaim khoilai nge na ti minon boi pui ngal zunga engdanga chang lovin paramanen chuan kanin ena kan nui saka kan taksa chuna viau ma se chutia u faka bera ron pa ngai le ta chu kan lom mani u faka khatianga omdan le aron har chuadan kha dihiana ma ngei na soyani maktak main ka in thiar zo kha kaluron haide moya kading deta azia vele mai boka ma se khata tangchia khan ka omdan kha dik lo tan ning ka ria ti chuan thui vak lo karon pen phei kha thilrim tui em mai hriain ka hoi kuala kha kan la si ka ti don nge ram hoi pitari kha ron lang ta kha in ria tang khan ka mu dan kha dang lam tlatani kha khatia ka om tamai kha ka in hre thiam bik lo thil reng kha mang ang de urwai hian ka ria tin kan ram hoi nu khan ka sanghal ka po kha atani thumin hril nge ka ria ka sanghal ka wange ni don ni khatia kom kha ama khop mai in boy map lai po khan pui cheu ka duwa ma se ka chungril rufim kha ka taksa hian amang chuak theilo ni bering ka ria ka soi to ang khan mu mangnge zelang deuh hian ka om tlatani ma se khatia lalrama tham kan don ve lai tak khan na maklutuk puya kha ka bula lo thu renga faka kan thian te hian ni puyan ngai nia ti pa hian ka mitaron hup wanga ti chuan mu mangrama tanga har chuak lol ni om tak hian ka veng hok mai ani abak chu ti khan ka ron pa ngai chu ni mai ma se ka ron pa ngai rual khan puya kha mu tura lo om to reng lo ama khop mai a thlarau in minon tan puyani ka ring mia ti na sayani
he thu hi July ni som pakhat sang ni som pakwa chatuan lamin pan san ta kan thian lal dam puya tan ka hla ne atop ta